sao chàng cho Voin hi zirtop ni August nili sang hi sam hi pathumaya wasbung muna tangin korte thoveng PHCC in entir turin kan kaldona ni achang tunu hi anna kana englai nge kan thasi lawa zun kong lam nge khalam kha kan sachi lawa chu in entir turin kan va kaldona zirtom ni nya in entir ni takhi kan sachiang lawa an kal ringot mai dona ni tin nei tuna hian sang hi sam hi pathum chunga Mami district a PHC fai inti siakna akhang korte thoveng PHC hi pakhatna an niin kan sia te po chu dam do invel te po vatlo shim tilang shim don ni kho chung hi tiang ga han tilang tluananga chuan kong puidung kha chu tluan kan ti lawanga ani nam do chen khatan chuan korte thoveng kho thlen don chen kan han ti lenga korte thoveng kho chung han pal tlanga dam do ina chuan dam do ite po alo fai re ngem ti te po ka han envel pa don ani in entir pa in entir ni alo ni lo hlau chuan kan kal thon don ani maya kal zel photang heng lai chuk thla hi pudu liana huan lai khane hi thlam hun vel kong hi kan nei thata tu na chuan tlan chung rei lo khop me korte bung hun atanga korte thoveng hi kilometer riap vel chaw ni tani hian kong hi thatluan de par a thatluan par ani mai leimin enge mani na lo ti zeu lai chu oma lai sakhik pen ania khulai ku kan chatuan leimin turani lai kong lai ani lai khan thlat ni vel zet lai ron tol chaklam ron tol lawang hianin kong hi pinga khu ta thlang kon pui hanti purenga thlama te kon reson te kha an zuk la zak ani motor kal tlang thelo wang khan fur ani hi chon ti hian kha to kan ron tol thaver ani Estation pass lai tu la so ka va pem tia inei ani lom ni nei tur ka zong lova min nei tu tur ka zong zo ka ni nei mi si lo in nei min lo ti mo nei lo pia nu nei lo pia nu nei lo asal thari ko thleng pe hai hi bung hum le korte inkar korte lama tang hen kilometer thum poting lo pasal thari ko na ni na chhan ro chu ko thelo ko ti noi chi nei korte la to lawa
khi lai về là mà bên khi mua chuột thế thay đó thì là cả lắm chuột hậu cần na PMGS với con thế là lút chết vậy Ui pun na te kalin ka va ruai ruai chin ka tong lo ka du a hi sam chu nei lo bia lu nei lo bia lu nei lo bia lu nei lo mun khat bia lu nei lo bia lu nei lo mun ni om mai mai bia lu nei lo mun thum trin da wai chei ani maiกดติดทวิงกันลูดดอนจันทางลายดีเป็นนั่นเนี่ยลายดีแล้วมาเป็นชาวเรียนวิดีโอออฟฟิศทาร์แต่พอมันวิดีโอชุดมุนทาร์นี่ก็ดูน่าจะดีเป็นเพย์ ทวิงละมาอันก็ละง่ายดีละมาผีนะฮีเดนิสกอตที่เราทำผมละลำพังเนี่ยส่วนที่ไรเวลามามีฮีก็ตัวทวิงเขาเป็นกุศลก็ทวิงนี่ในเรื่องเอติเราจวนก็ในเราก็ตีเล่ไม่ทีดำโดยเป็นกันเช่นชาวการตั้งใจยังเป็นกันตัวขาดจอมกองเป็นชาวทีนี้ที่เทเราต้องการจอดเรื่องนี้อันเด็ดเด็ดจังก็ช่วยเลยนะเนี่ยตูนแข่งอินอันนั้นคงก็รับไว้เสียพุ่งชูอาลูดีละเอ็นกอลชิมซิมิละเฮลัยฮันดำเหลาเตะดำเหลาอันปุยตูเดี๋ยวจีเตะหังเหลาออกมาหังเหลาตีนะสมัยอะ
en kol chin nga soitong khanin sang ni somni pathum chunga PHCC fiber loman mami districta fiber loman kan donga hetila hianin doctor medical officer hi pakhat oma nurse hi thoklai hi tunah pahnih chauh mai lo om ti te han ria anin dai lo don hle ni tunah hianin khumkua omin a ful veka hela hian Narzing station antia dak lut chin zuayang nurse pahnih le doctor pakhat an oma dam lo pakua an oma anin dai lo don hle ni pakhat hi a pension to a tichuan an ni ho khanin an nurse in dai lo na te phuruk nan tin pakhat an hlo atangin thoktu pakhat hian chhor bel top maya pakhat hi pension ka sia tichuan pahnih chi anom to don tuna hian an chhor zui thei don nge don lo relo tun thla august kha chung hi chu la thok dona a bak chu ngai tuana tharan hman ngai don ni lama hian bung hun khua te pawh an lo oma nurse pahnih le doctor pakhatin dam lo pakua an han vil veng vel don ania an en chinila an uat hi hi hmeichhe uat lam ania he lamah hian mipa duty chhun zan zawm an duty ngar ngar an in chhawk zat angai don tih na ni pahnih kha hian khudang atangin voin pawh hianin in en tir tur hi lam kal ve sup mai in en tir tum helai PHCC hi a chhe vel khua zong hian kan ring veka heng bung mun cher mun tuidam thai dor mual thuam akung lai ruam zong thleng kuan kan rin ber ania tuna pawh hi khum all om lawa anin dai lo hle don ni soi tong a tir lama han soi ang deuh khanin in en tir ni alo ni lawa helai hian alo tara in en tir ni hi tho than ni tho le ni nga ni le in rin ni te lo ni a in en tir lo ni lai ni la ji top ni ti te ha in zai ni ha phoi ni lai ni ti hian dan fel takan lo ne ya a thale me mai ro chu a kho mun chau ni lo kho san atanga in en ti tur han kal ron kal thlon ang chi kha lo hre mai lo hi lam china kha ho kha in en ti ni lo ha chuan en thei lo top ang kha ni me emergency tak zon ngai ang chi te khati ang chi emon ni lo kha chuan ni lai hi chuan in tam tak tan chuan har satna thingtlang anga chuan har satna khen in en tin ni la in en tin ni lo ang chi te dan fel fai tak siam kha that viu rolin thingtlang anga chuanin har satna tam tak kha om ve thei ni ti hian ti ni te pawh kan han kal thlon ta a midang te pawh an la ron kal zel rin oma tu enge emergency kan ti china kha ai nang lo theya thingtlang atangin khopui pan har sa ai zol lam hun pui lam te khatiang pi thei lo tan phei chuan riat mai si lo wa khanin na deuh khalo om thei ani a khatiang vela khanin har satna om thei ni hei ang te pawh
korte kho chung om ngei te po anon kalani en tir turin ma se en tin ni ni lova a en thei lova hian anan hei kol vela adam do in te a che vel hrim po fai tha so lai motor te po so in tir tu maron kal thawan ni kha khang te po kha an hei kol vel hian fai nuam khop mai pakhat na ni an thu viau ani thok tu an tlem ngai tuin anin en kol tha tin korte a doctor om hi a thiam a hei wang hianin che vel khuwa te hem kan pan na se me ma tuidam te po kor tha lama kal karem chang viau ani rualin korte lama hian an kal tam viau ani hetianga thok tu in dai lova omreng ani hi chuanin a khom hun mai ni lo wa che vel khuwa te po hian kan la tur hle don ani